Chutichuan heng Bible changte hi kan bai hat bai hat a, chu chu kan sawi tak tak mai chu khaw pakhatah an pianthar hma a kan zu inpui ka ti thin a, nangni tam tak hi chuan Evan ka nih hnuah min hria a, Evan kan nih hnuah min hretuten tawngtai kut an dawh hi chu thukhat a ni a. He khawvel mi leh mi nikhua lo taka khawvela Satan Diabolan kan nghawng a, bumna hruihrual nen min hlin lai a, min hnuh phar min hnuh phar pui ten a tawngtai thupui an rawn thawh hi chu a man hi to khawp a. Biakinah chuan amar chu mi hian mi a maw min ti duh khawp mai. Kan va kual a ding te leh lal te a. Ti reng mai chu chumi khua nu te chuan saw pu thar nau te chuan a ni lo maw? Krita vanga at pawh hi tunlai ka rilru lut deuh mai chu mi pakhat thusawi hi ni a, khawvel violin King of Violin an tih hi tunge hming kha le? Violin tum hi zir ve a, a hmasa ber chuan zingah a tho va, a mutbu te thlep thlap a, hmai a phih a, a hnathawh tur te thawk phawt a chutah violin chu note mahse engmah a nghet. Mah chu a hnathawh hi a paih zel a paih zel a, a hnuhnung berah chuan hna dang engmah hre lova a thawh phat atang thil dang zawng zawng aiin a music kha pakhatna a dah a, thil dang zawng zawng a hnawl vekah chuan King of Violin tih hin lo Nang zong i hman hunah i ṭongṭai dawn a ni. Pathian in a hman hunah a rawn ṭanpui veng che chu. Pathian chibai buk hi a hmasa ber eng dang cu biakinn ah chuan Pathian chibai cu lo buk ve lo. Mi in leng hawh vek tawh hnuah kan pathum cun cun rei tak hawp mai a. He lai kong sir ṭang ri deuh hrut hrut hi reng kat a la zo thei si lo va, an zawh tawh hnu cun inchung kan lawt tu kha thiampa en phei thla lo eng ropui si darkar khat ka lo hngak tawh che ka lo lut ang em a ran luh hma tang hian in zu um an vaw keh te maw tih tur hian an lam lut hum min ṭawngṭai rawh An biakinn tual te cu heng tiah tiah rawra an chun na hi ṭhingṭhi rawh ti khan ṭhingṭhi hmiah na ka ṭongṭai cu aman hi to ka ti. Engtinge a ṭhianpa ka ti mak deuh asin hi ti i vei i vei kha ka kal kan dawn che ka kal kan thei tlat lo che nangmah kut ṭongṭai lu chung kut nghat hi ṭul tlat in Pathian chibai buk tu tur a zawng. Lalpa rawngbâwl tura tih te kan ni e, mahse rawngbâwl hmain chibai buk phawt a ngai ni. Chuvang unaute u eng hna nge kan thawh pawimawh ber lo ve, eng hna pawh i thawk mai rawh. Tuna i hna vawn lai hi a te lian a awm chuang lo ve. A pawimawh zawk chu a hma hna i thawh hmain Pathian i chibai i buk phawt ang a, i hna hi thawk ang. Chutah chuan nang a buaipui a ngai lo, a parh pangpar hi chu lo par chhuak dawn a ni. Chutiang chiah chuan tawngtai kan tih te, Pathian fak kan tih te hi Mak deuh mai chu Pathian fak mi i nih chuan Pathian fak kan tih chu Pathian chu malsawmna min pek avanga amah fak hi a ni a. Hla ah hian a lo inthiar hrang thliah mai teh khin a, Aw Lalpa i malsawmna hlu kan engkim chunga a lang. Hei chibai bukna a ni lo a, Pathian chu a fak ve. Engvang nge a malsawmna a chunga a lang? Chibai buk nei erawh chu malsawmna kan chungah a lang em lang lo em lam kha a ni lo va, eng pawhin ni se Pathian hi a nihna han hrilh tawp mai hi a ni a. Chuvangin unaute u, i harsatna zawng zawngah hian engti kawng zawng mah chin fel theih loh i neih chuan tih dan pakhat chiah awm chu chu Pathian chanchin i hriat zawng zawng i zankhua tlaivarin min hrilh thak lang. Chutah a pawimawh ber chu i harsatna hi kam khat mah sawi suh. Pathian hi i harsatna zawng zawng kha A khawih theihna nang chuan sawi ve miah suh, a mizia i hriat zawng zawng kha. Chutah chuan Bible hi i chhiar ang a, Bible ah khian i chhiar ang, Pathian hnena a nihna an hrilh hi a tam mai. Aw lal kan thiam tan theuh kha che enge. Aw Lalpa ropuina te, thil tih theihna te, chawimawina te, hnehna te, lalna te hi i ta a ni a, lei leh van a awm zawng zawng hi i ta a ni si a. Aw Lalpa ram chu i ta a ni a, mi zawng zawng a chungnung ber i ni. Hausakna leh chawimawina te hi i hnena mi a ni a, engkim chunga thu i nei a, tin thil tih theihna i kutah a awm a, i kutah hian mi zawng zawng tih ropuina leh chakna pek theihna a awm. Chutichuan kan Pathian lawmthu kan hrilh che i hming ropui kan fak e. Kha kha chibai bukna a ni a. Chuvangin Bible hi i zawng ang u khai, chutah chuan i bai hat ang u. Chutah chuan zingah kha tikhan Pathian chibai bukna hla kan sa, ha kan cham ang a. Kan ti kan ti ang a, a tirah chuan tan lak te chu tul ve deuh alawm. Thil reng reng hi ngai a neih hma chuan he khawvel reng reng hi Pathianin dan pakhat a siam, khawvel a awm chhung chu ṭhia tum lo. He khawvel hi taima leh thatchhia ang khat a letna ram a ni lo. Vanah erawh chuan thatchhia leh taima awm thei tawh lo bang. Kan inang vek ang. He khawvel hi thlarau thil ah pawh ni sela, sum leh pai thil ah pawh ni sela, zirna lamah pawh ni sela, engkimah hian taima leh thatchhia ang khat a len Pathian phal lo. Chutiang zel chuan unaute u, ti ilang a thlumzia kan hria, a thlumzian min man hun chuan a ngawlh hi kan vei mai ang. Chutah chuan Pathian chibai buk mi kan awm mai mai hian miten tawngtai kut dawh chakna nei khawp a Pathian mizia in a chhun kha a kan awm theih nan Lalpan kan zah tan mal min sawm sak rawh se.